Spanish sipai leh mipa naupang pakhat hian thlaler ram zau tak paltlang an lo tum mek a. Tui in tur pawh nei tawh mang lovin sipai chu a rilru a hah tawh hle. An piah lawkah chuan thil sen inrin bial kalh a va hmu a, thlaler ram ro hmun hrehawm tak chu an chhuahsan theih ngei tawh a inbeisei a ni. Chhuahna kawng kawh hmuhtu tur nep bottle chhunga awm hun rei tak a lo pai tawh chu la chhuakin tih keh a tum a, thlaler veivut chhah takah chuan a chhu keh thei ta reng reng lo mai. Lung zawngin mipa naupang nen chuan an awmna vel chu an hai chiam a, thil sakhat dang hmuh tur reng a awm bawk si lo. Sipai chuan map awmna bottle chu a lek kang a, mipa naupang luah chuan chhut keh a tum ta mai. An thawnthu hi American writer awm a ziah lai mek a ni a, a chenna in thim rupah chuan thawm a hriat avangin a trilogy lar tak ziah lai chu a tawp dan a ziah chhunzawm loh pha a ni. Inchung pan chhohna hmeichhe pakhat lo ding reng a va hmu a, light a a va chhun chuan a lo bo leh daih bawk si. A kiangah chu nu chu a rawn inlan leh a, tho chhuakin hawi kual vel mah se a hmu thei reng reng lo. Hemi hnu hian Awman a chhungten an dam laia an hnutchhiah bawm a hawng a, a chhungah chuan pistol, lehkhabu hlui tawh tak, thlalak leh Bilberry Wood Hotel Card Ireland rama mi a lo awm a, an chanchin hrechiang turin chulai hmun chu a va pan ta a ni. A va thlen hnu chuan Bilberry Hotel chu upa tawh tak niin pawnah hotel leh a vel enkawltu Fergal-a'n a motor a lo chei tha vel a, a sakah sa a kiangah chuan a lo let ngat bawk. Awm chu hotel-ah chuan a lut a, hotel neitupa Kopan naupang pahnih hnenah an piah lawk ramhnuaia cheng thin dawithiam chanchin a lo hrilh a. Khualzin kawng bo te chu a dawi hmanga hruai kawiin leihnuai hrem hmunah a hnuk thla thin a ni tia a sawi lai chuan awm a rawn lang hlawl. I fate an ni em? an tih chuan ni lo ve tiin a lo chhang a. Awman inchhungte bulah awm ta che u tiin naupang pahnih chuan an kalsan. Front desk-a thu mal a rawn chhuak vat a, Awma hming an hmuh chuan a lehkhabu zia atangin a lo hre kar a, tha taka lo dawng sawngin bartender Fiona-in a pindan a han kawh hmuh a. Awma'n a nu thlalak hnunga thil inziak The Big Red Wood awmna a lo zawt a, Fiona chuan hrilhin a va pan ta a ni. Chulai hmunah chuan a nu leh pa vap a phawrh chhuak a, thingkungah chuan theh darin a dahna a nu leh pa hming inziahna chu a hnutchhiah bawk. Haw kawngah ramhnuaia cheng Jerry a lo thu ran a, a kiangah chuan kel thi lo awmin a hnute leh magic pa a tih mai chu pawlhin a lo inkhelh khelh a. Ramhuai laka min vengtu nih hi tih pah chuan a zu siam awm a pe ve nghe nghe. Hotel-a a let leh hnu chuan Fiona hnenah a lehkhabu ziah lai kha a thawnthu tawp dan tur an sawi vel a. Mipa naupang luah khan chhu ta se naupang chu a thiang a, mahse bottle a ti keh thei dawn chuang lo va, Spanish sipai kha rilṭam tui halin a thi dawn tho a ni a ti a. Fiona-in a ṭha lo vang, a lungchhiat thlak em mai a lo ti ve bawk. Aw man, Bilberry Hotel a rawn pan chhan a sawi chhuak a. A naupan laiin a nu leh pa ten he hotel hi honeymoon hman nan an hmang a. A nu kha misual thah ngei a ni tiin a pa rilru na lutuk chuan zu a in char char a, a thih phah tawh bawk niin a sawi. Honeymoon hmang te thlenna pindan chanchin a zawt a, Fiona chuan hotel neitu kawp khan dawithiam pitar a awm avangin Tumah luhtir a phal loh thu sawi a, a lehkhabu a rawn la chhuak. An ziah dan chuan dawithiam laka inven dan chu kan awmnaah chawk fiah takin rin kual ila min tibuai thei lo a ni an lo ti a. Hotel Bellhop LB-a'n dawithiam chu a hmuh tawh thu a lo sawi ve bawk a ni. Engpawh ni se dawithiam chu awm hian a awm a ring lo bur a, dawt phuah chawp mai mai a ni a lo ti hmak. A kalsan hnu chuan Fiona-in Awman a nu thlalak leh a recorder a theihnghilh a lo hmu a, a pindana han pek an tum chuan a lo chhan mai lo vangin Fiona chuan Elby kawngka a hawn tir a, an han lut chu le Awm kha a lo inkhai tlawn zar mai. Nikhaw hre lova awmin a thlarauin a taksa a chhuahsan a, hotel chu fang kualin lift-a a chuan lai chuan a kiangah a nu a lo ding ve reng a ni. Kar khat liam hnu chuan damdawi inah awm a rawn harh chhuak a, Bilberry Hotel-ah khan a bungrua la turin a let leh. Malan, khami zan khan i rui lutuk a, rilru hahna i nei em ni? a ti a, engmah a hriat chian tawh loh thuin awm chuan a chhang. Malan, Fiona khan a nunna a chhan chhuah sak thu a lo hrilh a, a hnenah lawmthu sawi ka duh ni an tih chuan Fiona chu ni nga lai a bo tawh thu a lo la hrilh zui. Halloween party zanin a lo bo va, Malan a sawi zel dan chuan Jerry kha a ringhlel deuh va, kum sawm liam ta khan a nupui a thah tawh thu sawiin Fergal khan pawnah Fiona nen an inbe lai a lo hmu bawk a ni. Aw man, Fergal thu a zawt fiah leh a. Pawnah Jerry nen an inhmuh hnua Fiona a hmuh zui loh thu lo hrilhin Awm chuan honeymoon hmanna pindan chanchin a zawt leh a, kalh tlat a nia, tumah kan lut ngai lo. Ireland hi chhuahsan la, inah haw rawh, buaina lian zawk a thlen hmain a ti leh. Engpawh nise Awm chuan chhui chian a duh a. Ramhnuaiah lut lehin Jerry-a riahna ni awm tak van a hmu chhuak a, a chhungah Fiona-i lehkhabu kha a lo awm bawk. Jerry rawn lang hlawlin, Aw man, mi sawi danin i nupui that ni awm tak a ni, a ti a. Jerry-a'n a zep hran lo. Thi ngama a nat avangin a tawrhna ti reh tura a nupui nunna a lak thu sawi a, Fiona kha ka ti na reng reng lo, a ti bawk. Jerry-a'n ni thum liam ta khan hotel-ah damdawi la tura a luh ruk thu a sawi a. Chumi zan chuan honeymoon hmanna pindan bell rawn inkhawng riin Fiona thlarauin a lo kawk ran a ni. Jerry chuan Fiona kha a thi tawng a, pindanah khan lut turin min ti nih ka ring a ti a. Pindan chahbi lo ru hmanin aw man a thusawi chu awih vak lo mah se an pahnih chuan zanah Honeymoon pindan chu va en fiah an tum ta a ni. Thim hnu chuan Jerry-a'n a chanchin a hrilh melh melh reng a, an nu kha a thah hnuah a thlarau hmuhin a tawrhna a tih reh vangin lawmthu a lo hrilh tih a sawi a, rei vak lovah hotel lam panin an inzui phei. Hotel-a an luh ruk hnu chuan honeymoon hmanna pindan an thlen hma deuhin Fergal-a'n Jerry a lo man hman a, nikhaw hre lova siamin van-ah a khung nghal hmiah a, police kuta hlan turin a phur chhuak zui. Aw man, honeymoon pindan bel ri a lo hre ve a, a thawm hriatna lam chu pan zelin honeymoon hmanna room-ah chuan a lut phei a, khum nuam tak lo awmin a muhil ta bawrh. Bawrh mai. A naupan lai a mumang ah hmu a, a pa pistol dah that la chhuakin a hmet puak palh a, a nun a lo kuah vawng vawng. Mi pakhat bunny hmaikawr vuah a hmu leh a, awm chu rawn harh chhuak zawkin a kiangah mal a lo ding reng tawh. Mister Kopan min rawn bia a, honeymoon pindan hi a chahbi a bo thu min hrilh a ni a ti a. Aw man lo pein Jerry-a ruk chhuah a nih thu a sawi a, Fiona kha honeymoon room-ah hian a awm a rin tlat vang a ni tiin tlang takin a sawi vek a. An chhuak tur chu closet-ah thawm aw man a hre ta tlat mai. Mal a phal lo chung chu a hawng lui a, Fiona ruang chhe tawh tak lo awmin mal hlauthawng chu a tlan chhe nghal a, honeymoon pindanah chuan awm a la kal khum zui. A mangang em em a, chhuahna tur reng a awm lo. Halloween party zan niin Fiona a lo insiam vek tawh a, Malan a in turah damdawi a pawlh tih reng a hre lo. A inhnu rei vak lovah nikhaw hre lovin a awm zui a, Malan honeymoon hmanna room ah khan a nawr lut a, closet ah a kal khum ta a ni. A kiangah awma recorder kha a lo awm a. An play chuan a thih hmain thu a lo hnutchhiah hlauh mai. Fiona-in Mala fa a pai thu sawi a, Mal hian a pahrawn hotel neitu ni bawk kawp leh a nupui hriat a hlo vangin hetia ka chunga ti hi ni. Helai hmun hi dama ka chhuahsan thei lo anih chuan ka chhungte hnenah ka hmangaihzia min lo hrilhsak dawn nia a ti bawk. Awman pindan chu chhuahsan ngei a tum a, kawngka an kilhna chu fian hmanga herin a beidawng hman hle. Heti lai hian Fergal-a'n vana a phurh Jerry kha a rawn harh chhuak a, harsa takin a kut phuarna a phelh thei hlauh a, ven atang chuan a zuang chhuak ta a ni. Heti lai hian Awman a bul hnaiah chuan midang an awm ve tlata hriatna a nei a, thawm a hre leh thin. Pindanah chuan a vei kual thauh thauh a, TV hlui tawh takah naupang lawm channel rawn in play in sazupui ṭihbai awm tak lema chang mi pakhat hian awm tan lehkha thawn a lo chhiar sak a. A naupan laiin a pa nen an pistol khalh chu awm hian a hmet puak palh a, silai muin a nu fuhin a lo thih phah a ni. Hei vang hian i pa pawn a huat phah che tih ka hria. Helai hmun hi i chhuahsan dawn reng reng lo a la ti zui. Awm chuan hourglass chhungah a thawnthu zia Spanish sipai leh mipa naupang kha a hmu a, thil kawh hmuh lo neiin Awman a va en chuan hotel blueprint a lo awm a, fire exit ni awm tak lift atanga chhuahna a hmu ta a ni. Fiona ruang awmna kha chawhmeh leh bungraw inpek chhawnna lift te chu a lo ni a, record kha ngaihthlak chhunzawmin Fiona-in chhung lama a control theih lo vangin a tan tlat thu a lo sawi lang tel a ni. Awm chuan lift hman dan a hmu chhuak a, a chhungah lutin pindan chhawng hnuaiah a lut thla a, a lo reh thiap. Rei vak lovah thawm hriain thim thamah chuan mihring hlim thla a va hmu a, leaf-ah a let leh vat. Honeymoon pindanah khan kir chho lehin an enthlak nak chuan dawithiam pitar rawn vak chho a zuk hmu ni. Awm a hlauthawng em em a, a nui ri hriain bathtub-ah a tlu lut rawk rawk. A ipte an dap chuan Fiona khan inven nan a rukin chalk a lo ah tir a, pindanah chuan a awmna bul a rin kual vat. Dawithiam Peter khan a lo kal hual vel a, a hmel chiang lo ruaia va hmuhin rei vak lovah a thawm a reh zui. A tuk zingah Mal kha a rawn let leh a, honeymoon pindan kawngka bulah Jerry-a lo thu reng chu hmuhin mak a ti hle. Hetah hian awm kha a tang a ni, hawng vat rawh a ti a. Mal chuan dawt hrilhin awm chu a haw daih tawh thu a sawi a, Police-in an zawng reng che sin a ti bawk. Jerry chhuah a tum lai chuan honeymoon pindan bel a rawn ri a, hetah hian a awm ka tih kha tiin chahbi dil a, aw man a rin bial a lo chhuahsan tawh. Bel a lo pawh rik char char lai chuan Jerry-a'n hreihtea tinin mal chahbi a dil leh a, a dil chhuak thei ta. Kawngka hawn sakin Fiona chu Mal-a'n a that tih Awman a lo hrilh a, chutah Mal khan Jerry crossbow-in a rawn kap let tawp. Mal chuan hotel chu a hal zui a, hlau chung chungin Awm chu inhnuai ber basement-ah lift hmang khan a chhuk thla a, dawithiam pitar thawm a hriat rualin a awmna chawkin a rin kual leh. Rei vak lovah Mal a rawn thleng thla ve a, dawithiam pitar khan lo manin Awm a awmna bul lawkah chain-in a rawn hnuk phei a, Awm chuan a nu thlarau a hmu ta a ni. Tap zawih zawihin a nu hnenah chuan ngaihdam a dil a, tihpalh vang liau liau a silai hmet puak a nih thu sawiin a nu chuan engkim ka hria lawm tiin a lo tawng thlamuan a, a bo leh nghal. Dawithiam khan Mal Underworld lam panin a lo hnuk mek a, awm chu pindanah khan let leiin a lo kang nasa tawh hle. Awm chau lutuk chu a tlu hnawk a. Fergal kha rawn lang hlawlin hotel atang chuan a kuah chhuak ta a ni. Hemi hnu hian LB-a'n Awm damdawi inah a rawn tlawh a, an awmna bul lawk ice cream truck-ah lo thawk tawhin hotel-ah khan police ten Fiona leh Jerry ruang an hmuh chhuah tawh thu a hrilh a, mahse Mal erawh a taksa an hmu zo lo thung. Albi chu a inpuang a, inkhaihlum a tum zan khan awm a zu in turah Magic pa Jerry a sawi ang kha a lo pawlh sak a, kut min thlak vang a ni, ka kut mai a rawi tum a, i muthilh vat theih nana ti ka ni, a ti a. Awman inthiam lo takin ngaihdam a dil. A kalsan hmaiin Albi chuan Hotel-a Fire Department te thlalak hmuh chhuah a pe a. A nu thlalak kha niin Awm chuan a thawnthu tawpna a ziah zawm a, Spanish sipai khan naupang hnenah ka lu hi bottle chhut keh nan hmang la, a chhunga awm map hmang hian helai hmun hi i chhuahsan thei ang a ti a. Mahse mipa naupang chuan bottle chu lo paih sakin sipai chu a kuah vawng vawng a. Hun rei tak an lo inzui tawh vangin an awmna thlaler ram roreh tak chu an pahniha an chhuahsan theih ngei a beisei vang a ni.